ole zanina hian hei war hi kalme ka number 16 nei kete ka ngai ani mo chuan tuna hian war a hian kan lead view maya chuan kan hmu hian hi ka tup scan tur ania hi mo ka khui ni kala chu hria chuan chuan ala man tlang ta hau hian kan attack down ni clean chat lampang te po hi hei kan active ver maya a join du kha chuan hei kan clean name chu nia hi tuna hian kan khel thale me ka hi nuan join ve ngei ula ti kha ngan som ha bo ni o chuan wara lun hal meng o two star an hu to a an attack vele boy ang o lightning spell kan kinga lightning spell a hian hi alai an voi thum venga ten thu nei hi kin ni kan thak kan tha to ka tin sin hi uza to hi kan den chhe ha bo ka ya ha kan edit pa ta ma uza to wa den thoi kan den ni lo ni chuan helai hian id on wang khan helang ngan chhe to con đi nữa thì cái chuyện của chúng ta chi thế mình chưa dễ lắm. Oh, the Antusta 65% kan huwa. Oh, tuhan, kan tutup siya. Si thinga chance kan na yun na hiyan mo. Tutup. Nakse, hindi ka naman tihili siya. Tuna hiyan, defense suit sa tinta. Silve la madaom lawa. Kuntin po kan swallow doon ni. Oh. Thì khán gần thứ star lightning spell ha man thiam tu ra ni mo lightning spell hang khan I building pakhat ringot lo deuh kha den chet dan hangai to tu ren ta thì khan 96% kan lo me ino khiro wangin chuan next wara hian drag thlang thawa ti le ka tuma ma se engber hinge ka shalawa loot kan aim thei don nge vi star kan aim don ti kan na shelo ni hei kan clean ka o mino join ve thai don nia an lo me